Chibai u le, tun tum video ah chuanin hei ka saron hnah rang par var tuna kan thlir mek hi ah a lo pa hetiang hianin September thla ah khanin a lo par chho ta a ni. Hei hi a la full bloom chiah lo deuh hlek lai kha a ni ta a, chuan khami kha a lo par vul chho ta a, khami a a par vul an chuai a, khami a ka tih chhunzawm chhoh dan leh ka enkawl chhoh dana kha par leh vat tura ka enkawl chhoh dana kha kan en ang a chuanin hemi bikah hianin hei hi kumin ah khanin ih ka siam ania i ti mai ang a pui tlang eng nge a pui chang tawh maw upa deuh tawh tho si khanin sep nalh lo deuh mai khanin a awm a chu chu ka nau eh ta a ni a chu chu ka la thla a hetiang anga sep awm tur hianin ka siam a ni. Chumi video chu video hmasa lamah khanin ka siam dan May, June vel atanga khatianga ka siam a, hetianga awm chho thei tura umm ka tih dan vel te pawh kha video kha ka dah tawh a chuanin description ah khan hemi video ah description ah hianin khami link a kha maw khatia ka siam chhoh dan te pawh kha ka dang a en duh tan in lo en dawn nia chuan hei hi a par lai thlalak hrang hrang ka neih te kha ah a lo ni ta a chuanin hei hetah hi chuanin ah hnah rang parsen nen te kan hung kawp a khatiang anga ka tih dan vel ka tih hrang hrang video ho ah kha ka rawn dah chu ni ta a ni hei hi chuanin hemi a par lai video kan en zawh hianin ka tih chhoh dan chu kan en chho tur a ngai ta ila maw a tira shape ah chuan tiang hi ni deuh lo mai a ni ta a ni. Kha kha ka siam dan te en duh tan chuanin eh video ka dah vek tawh a tih kha kan sawi nawn leh a ni e. Chibai u le hei vawiin hi October ni 31 a ni a ka saron hemi hnah rang hei par var a hi maw a par hi a chuai tawh a hei a tla mai si lova chuanin vawiin ni ah chuanin hemi a par hi ka paih sak dawn a ni chuanin hemi hi ka paih bakah hianin ih a pot hi thlak ka duh a umm eng nge May June velah khan ka repot tho a mahse in ka repot hun lai khanin pot hi ka duh ang size hi hman tur kha ka neih mai loh avangin Ih hemi a awm rem chang chang ah hian ka dah a hemi pot a pot a hi a te deuh hlek a hei vang te hi nge mawni te ka tia umm amah hi a size hi a puk ta vak lo a nih chu maw chuvang chuanin ih a pot a hi ka thlak bawk anga chuan chumi chumi bakah chuanin hei a par hlui bakah hianin a hnah chang zual te pawh kan paih ang a tian cut vak hi chu a ngai dawn lo va ih amah hi a ih a thang vak lo a nih chu chuvang chuanin umm cut vak hi chu ngai lo turah ka ngai a chuanin hei hi a par hlui hi kan paih char char phawt ang a chuanin ka paih zawhah chuanin a pot hi a tuna a awmna pot hi maw hei hemi aia lian deuh hlekah hi chuanin dah chu ka duh a chuvang chuanin ka repot dawn a ni maw a bakah hemi pot bik hi ka dahna siamah hianin ke nei deuh reuh a nih vang hianin a dah te hi a rem lo lutuk a maw chu chu kan thlak dawn a maw kha kha kan ti vel ang a chuan hei a zik hi a zik te hi en te ila par leh chhun a par a par hi tla mai si lo va hei chul deuh ruap tawh si hian a awm a mahse engin umm a zik te ah hianin par leh hi a tum tho bawk sia nih chu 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 ah chuvang chuan hemi a par hlui awm neuh neuh hi heng ho hi kan paih anga chuanin ih vawiinah chuan chu chu kan report chho dawn a ni e hei hi tihianin a parna hlui a parna hlui tih lah par hlui a niang chu maw hei hei hi a nalh tawh chuang lo a hei hi kan paih char char phawt a nge aw a pot hi ka duh aiin a teh deuh a chhawng chhawng tura ruahman kha a ni bawk sia chuvang chuanin. Hei a tla mai lo a a tang rei lutuk a amah a a tlak ka nghah chuan hei a lo par leh hman dawn a chu chu report kha ka duh tho bawk si vangin tikhanin ka ti dawn ta a nih chu maw tihian hei par hi maw a chul rup tawh a a nalh tawh chuang lo a chuvangin heng hi ka paih mai a ni. Hian kuta hetia ka va tih hianin a zik hi ka ti chhum ang tih ka hlau deuh a maw chuvang chuan kan chep deuh kher a nih chu hei par leh a a hmawr tinah hianin par leh turin a intin tawh a mahse par hlui hi la tla bawk si lo a chuti lai taka chu ka duh lo ta hei hi tihianin kan paih sak nawk nawk ang a a then hi chu awlsam deuh te pawhin a tla nawk nawk tawh a maw. Mahse then hi la tla mai thei lo te pawh la awm a. Tikhan aw a para chu tikhan ka lo paih zo ta a. A hnah chang zual te pawh hi paih chu tha mahse hei chu duh leh khua hi thim leh mai dawn a maw khaw en chhungin report zawh hman kha ka duh sia chuvangin kan report zung zung nge aw hei ai hian hei aia buk deuh hei aia lian tha deuh hlek a nih beisei ka duh bawk si vangin a pawt hi ka thlak dawn a nih chu. Awle hei ti hianin hemi pot ah hianin ka chhawn dawn a ni maw chuan he mawngah hianin ih lei kha ka lo dah lawk vek tawh a nih chu hei ti hianin ti hian maw lei kha hei hi lei hi nghet tha deuh a hnua tla muk leh ngai thei la che leh thei tur loh khanin muk ve tha deuh a dah tur a ni ta maw chuanin. Khatia kan tih hnuah khanin hei heti laia al a pot atang hianin ka lo la chhuak dawn a ni a pot hlui atang hian maw ka la chhuak ang a hei hi a lei hi a la kham tho pawh a ni maithei a ka hre chiah lo a mahse ka duh dan ah takah chuanin a pot a pot size a hi ka duh aiin a te hrim hrim a maw chuvang chu nia tianga kan tih na chhan a hi tunah chuanin pot atangin la chhuak lawk ang aw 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 eng ang nge zung te pawh lo neih tih te kan en ang a ih a zung a nasat vak loh chuanin. Khawih vak lo te pawhin kan dah lut mai ang a. Umm. Awle hei ti hian ka la chhuak ta a ni chuanin a mawng lampangah hian e a mawngah hian lung dah lovin buh eng nge kuvarah kawlpui a ka dah ho khan ta hei. Zung hi la nasa lutuk lem lo va maw? Chuvangin khawih vak lovin a par leh nghal mai dawn sia ti hian aw a ngai ngai khanin a zung paih vak lovin hei ti hianin ka sawn ta deuh mai a nih chu ti hian maw chuan hei hi a lei erawh hi chu pot kha a len tak deuh hlek vangin ahh a karah khuanin lut thla. Tha thei turin hei hi ti hianin kan siam ang a chuan lei ka pek belh deuh hret bawk ang a chuan chutichuan kan ti mai ang a kar hi awl ang awl a awm ang tih hi ka hlau thin khawp mai a maw hemi pot bik kha chu ih eng nge ni a lei a kha a zum kha chuti lutukin a lo la nasa lo a. Ih khawih vak lovin a zawng pawh paih vak lovin hei a aia pawt lianah ka sawn a ni bawk ta chu chu umm a zunga kha a leng tho a a ngai ngai ang a tih khanin hei hi lei tha umm te nena eng nge may june vela ka report tho a kha a nih vangin ka khawih vak lo a lei ka paih vak lo a nih chu aw. Tihianin umm kan ting a a sirah te a pot lian hret a nih vang khan a sir den den ah hianin hei hi ka thlak dawn a ni a pot ngaiah pawh khan la awm se a la a la ring tawk ang reng viau a ni ni rin kha chu maw mahse in ih a pot a hi ka hun khan a ke nei sang hi nia ka hun na ah khanin rem lo deuh hian a awm ah a rem lo riau a chuvang chuan thlak hrim hrim a pot a hi thlak hrim hrim ka duh a chu bakah hemi ih a chhawng ho hi chu hemi a tung sang deuh 12 ni tho si a tung sang deuh ang chi ah hianin dah vek hrim hrim hi ka duh a chuvang chuanin hei ti hianin ka ta nawk nawk a chuanin hetah hianin lei tlem chu ti hian ka pe leh ang aw a awlsam ta phian a ni e ka report chu tia aw a zung a lo la nasat vak lo avang khan ti hianin kan ti ang a kha khan tui hneh tawkin tui hneh tawkin kan pe leng a maw dir zawih zawih a mawnga luang dir zawih zawih khawp khanin tihianin kan pe leh mai dawn a ni maw tikhan a par a a englo hmawr tinah hianin a thei ih a par leh tur hi maw hei a awm a ni kuhmum kuhmum a awm a hei heng te phei chu hei kuhmum veu veu hi maw tiang kha a nih avang khanin umm a lei khawih lutuk khanin a par tur kha a ti khawmuang ang tih ka hlau a chuvangin hei hi uluk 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 takin a lei ti che vak lovin a lei kha la tha deuh tho bawk a kan ti ta a ni e kha kha kan report chu a ni a chuanin hemi hei a hnah tlem a mit ti kham deuh chang deuh khatiang ang chi ho te kha duh leh kan paih.